chu dul ti thep dan dul exercise lo tiang ama sabera chuanin jumping jack hei warming up exercise hei voi som thum 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 chuan exercise pakhalang kal le main second som thum rest kan rest anga chuan adang an start lem tananga hi set thum voi som ni voi som panga voi so in an tiang masabera exercise pakhatna 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 exercise patnina hi Russian twist tial lelamin yang tiang kan ke kan da kanga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 set thum thấu voi thum trùng thum pian chưa start them all 1 2 3 Hey, exercise palina heel touch an khin thing an khoi don ni lelamin voi som ni be vein wa chung tang mun lo poi 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tuna chuanin exercise apanga ta leg raise tin kan ke kan da chunga tin kan da hian chhuat hi singa hei voi som pangai tian le ti si lo ang ke hian start anga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 với ngã lẽ 1 2 3 4 5 top nan hei chu voi thum ti ngai lo mi che kan tu ne blank kan tinga hei minute khat tuna kan start ang hei hian kan dul apot mar kan dul apot flat ta ne